Kumsang katsakwa somsari pariat August ni somni parukani a. Delia daula kwana cheng Navy officer Captain Mohan Chopra Fanu kumsong paruka upa Gita Chopra chu All India Radio a program pakhat Yova Vani anti mai Voice of the Youth a otho turani a. Chumizan vek zandaria tati chwa tur chu ani ngal bokani. Gitai hi apa in ashwai turani a. Ma se hemizan hianin apa hi nalama abuai ema wangin afanu hi ashwai thei talava. Tichuanin Unau mipa kumsom palia upa Sanjay chuana u chukal puyin an pahniin zanda rugle minute som panga vela in chwa sanin radio station lam chu an panta a. Anzo felvele apa in lam atumbokani. Ma se in an chwa nuwa chuan ro asur thut maya. An melsha chatak pakhat Dr. Nandai chuanin akara chuan tirve in golda khana thleng aphura titur dang aneya wangin station thleng chuanin aphur man tabik lova mase athla na hmun chang chuan station chu ahlalutuk to lova ama ero chu ro asur ve renga wangin ke hankal thlen chi chu ani bik lo mase dar sari athlen nge ngai ani boxi a an Unau chuan ro chu ando dun ta topani chu vele an zona kar pakhat hi aron ding chata achunga chuan mi papahni felmel taxi hi an lo chuanga a driver zok chuan ruasur na satak chu chuan lamin Gita Chopra te Unau chu an kaltum na hmun thleng an phurve thei tur thu asoya tlai hlau to boxi Gita te Unau chu an chuang lut ve ta top mai ni mase kar khal tu le abula chu chu miswal tak me chekit nap tur zong kwala mi ka ruk saka ruasur noi in khal chuak an ni ti reng reng an shelo atira felmel davin pangai takin Gita te Unau chu an bia a masele kar an lut fel chi atia chuan kar chu an lok thuta an jadik tak an chwa chanta an tumda chuan Gita te Unau chu kidnapa an chung ke hena poisa tam tak dil an tuma mase Gita te Unau chu Navy officer fa ti an ni ti an sha chuan an hlau thong ta a an pa chuan thil ati theidon ti an shia a han chwale top don se an mel chiang takin an muto box si ti chuan Gita te Unau chu tha mai an tum ta ni Gita chuan an mani phurtu te chu miswalan ni ti a shat nuwa le kar chu an lok tlat ti a shat nuwa a chi ai ta a the ang tokin miswal te chu abeya sit nung lama chu an ni boka a nung lama changzon an Unau chuan miswal te chu an bei ve ni kar pakhat chunga no pang a nung lama chu mi pahni in an hmalama mi te an beilet ve a tin a hmalama chu mi papahni te po in no pang te pahni chu ti na tan tum lai mutu an om nuala tin kar hi ading lova Tunlaia ni wangin an mu fu thuak hlomani mase an mu ngei ti chu an chiang hlom ti din te po an tuma no pang te chu an kidnap ani ngei po an ring mase kar chu atlan chak e matu man an ti ding man talavani ti chuan police an sha tirwata mase police hi an che chuak lok lova dar kar khat nuwa dayan che chuak ani he wang hian an nuwa po de man hlo hle ani engwanga che chuak har em ngian ni ti sha ta dilaw miswal te pahni Gita te Unau kidnap tu te chu Kuljit Singh Ranga tia nuwa an shat lar tak le Jasbir Singh Bila tia an shat lar tak ti an ni a miswal te pahni ming ve ve mangin Ranga-Billa Case ti ani nge ni Ranga le Bila te chandun chuan Gita te Unau chu mun fian ria lam an pan puya tha an tum mase Gita te Unau chuan in tan chua dam kho chwa ngei tumin na satakin miswal te pahni chu an beilet ve a an Unau chuanin anin veng him ton ve ve boka mase puitlinga po miswal mi papahni poisak reng nei to lo te tha chu an hne thlot lova hanin swal pui ve mase a chan chhejok an ni tlat a chan chu no pang mayan lani a upa jok la me chia alani boxi mase an Unau chuanin hanzwa muchi an ni big lo an huai sen ve ma in phat sanai mo in tlan chat sanan tum big lova anau zo kina u avenga a u zo kina naw apui ve reng boka Bila le Ranga te po in Gita te Unau chu lulul an ti ve hle ani atop thlenga an swalet ve ve chumak an ti ve thova ruwa ala sur na sabok nen kho chetak moya chon an han in beitona Gita te Unau po chu an zalen man chepa miswal te pani chu an hne ve man chepani mase vandwai thlak takin Gita na mi pa Sanjay chu an vit fu ta a Gita chuan Unau chu thi turin a hnut chha phalbik si lo adu phot chuanin Unau chu miswal te pahni an bei lai chuanin atlan chat san theya
Mase abeilet vezela ama chawin tlangwal pahnih te chu abeilet ta ni. Gita po in Billa jok chu a hliam na ve ang reng hle a. Alua a chut sakani ome a thi na sa hle. Mase Gita po in a thei top chu han chua ve ma se. Kumsong paruk mi lek ala ni a. Miswal pahnih po sakreng nei to lo te chu a hne ta thlot lova. An soy sakrona anaw an tha na man ro siam tak mai chon an vit ve boka. Mase a thi ma in atak sa chu nom chen nan an man sak phot ti tar lan ani a. Sarwa kinan tir phota chu ti lai vel chuan Gitai chu ala thilau. An kham khop an mu ve ve nuwa chau thatin arwang sarwa kala reng chu nim bokara an paita a an kalsan tani. Mase anin be ton lai vela Gita in Billa awak na chu Billa chuanin na atit ve tel tela. Chumi zan vek chuan zandar somle chan ve vela damdoin nai bera an chian dun chuan an kal topa anin entir. Mase doktor ne na chuan dot soin rok an toka miswal tu ti shat lauten an sana te an ruk saka poisa tlem mazong an ruk sak boka an mani po chu an sui sani an ti daya minglem an mang boka ni. Chumi zana damdoin a duty constable pakhat Ranbir Singh chuan Billa le Ranga te statement chu alak saka rok an to dan chung chang te azot siang boka. Billa te chan dun chuan kachopin dot an soi par thei boka ni. Constable Ranbir Singh chuan apu inspector pakhat po akaw boka apu chu thil omzia te han shila. Inspector chuan in rok an to na hmuna shwai turin ati a. Billa te chan dun chuan Bangla Sahib Road lam an panpui ve topa. Kong sira an din puya. Constable le inspector te chuan rugru te nu chui zui theina tur thil mu anin bei seya an han en kwal thuak thuaka mase in rokna thleng tak tak lo na na chu eng man mulo. Billa te chan dun bula chuan station lama min phurlet le ula naktuk lama inon in report changa in statement te pok an la chang an ti a an let tani. Atuk August ni somni pasari alo ni a. Mase Billa te chan dun chu anin report ta reng lo an re wang maya. Constable Ranbir Singh chuanin an chen na hmun nia an soi te chu awapana an ming chu azot kwal hloma mase minglem an mang ti shat anita a. Mi pahni in an bum ti an sheta. Thil fel lawa ngei ti po alang ta vek maya. Billa te chan dun chu an zong zui tani. Gitai te Unau bong ni August ni somni paruka let le lokang le. Chutia Gitai te Unau win radio station lampan tura inan chwasan hnu daya chuan apa po na changina banga in athleng ve chia. An nupa in an fanu Gitai thu soi te ngai thaturin program chu anan met chhuak ve a. An fanu thu soi turte ngai thak an tuma. Mase mei chedang dai aron chong tatlat mai. An fanu chu ani tareng reng lo. Pumuhan na tinupa chuan makan ti ma. An fa te chuan station lama buai na an tok ani an ringa. Chu wangin man mo takin pumuhan chuan a scooter in station lam chu apan top maya. Mase staff te chuan in Gitai te Unau chu anin lan reng lo thule. Gitai aron kalawa wangin tlachop ta vin mei chedang an man top thu te an lo shil zo kani. Pumuhan chuan in a fa te chu angai tua to hle a. Ro asur box si a ke in an lo ho anga ro asur ban nga kin khoya mulaya an lo ding khotlai ni te aringa. In lamahan ko le china mase anu poi chuan Gitai te Unau chu an lo la ho lo thu alo soi box si. An ril ru chu ha dun ta hle a. Anin bul nai te an zot kwala. Tu man Gitai te Unau chin chang reng an lo shabik si lo. Pumuhan te nupa chu an mang ang le zwala ni. Ti chuan police station lama kalin an fa te chu mi baw ang nan reporta. Police te chuan nu chui chu an chan. Mase eng ma an mulaw. Pumuhan chuan na fa te chu azong na sa hle a. Damdoin ate po alut kwala accident te an lo to damdoin lama an lo admit ta ki tiin damdoin nai zong te po alut kwala afa te thattu Billa te chan dun in entir na mun willing don damdoin a ngei po akalani mase afa te chu mu tu reng an lo omlo ina an ho thut takin tiin anupui chu in lama lo om ve reng boka mase ril ru ha emin afa te pani lo ho be sei takin kong kalam chu athlir renga mase an re ta vong ani. Ti chuan le ni thum niya chuan August ni somni pariata NDTV lamin ruang char ani thu anon ti chuaka no pang pani mi pale me cherwang alo ni vele cha boka Pumuhan chuan afa te nge ni ti an ruang enina confirm tani afa te ruang chu mu alo shom to hle boka
afanu phei chu sarwakin a om le ngal rong tak le rapthlak taka tha an ni ti chu an ruang en reng po in a shat veka pumohan phei chuan afa te ruang chu mu a shi om em awangin anupuin mu ve lo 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 se adu hialani ruang chu postmortem ani nuwa in lama an thon honi mase miswal te ero shat an lani lavaman an lani lo maserin hlel deuh chu an nei ve thunga gitai te Unau bozana doctor le police te dot shil mewa minglem manga in entir mi pahni hliam nei ve ve rezui tawang te chu an ni a vanei thlak takin bila in entir chum khan a x-ray result atuka doctorin lam le tura ati mase an kan bau tak daya wanga an lam tak lawa chuan a fingerprint mu tura lau om hlau maya gitai te Unau ruang mu ani na muna fingerprint om tenen alo in mil khlap mai ni chu wangin rin hel kai ber an ni ta a an zong zui mase an om na an she chuak lok thei chuang lo an hmel lem te chu chanchin buwa an tar lang ve chuaya mase an bibo hne hle a police ten an zon ngel po in an muzo lok lovani mase le September ni riat aron in her chuaka bila le ranga te chandun chu mun hlazo ka kalbo tumin rela an chuang duna mase sipai hau omna turbi ka ta na an lo reserve fa chuan lut fu palin twal tha awanga bibo lai mek anni awangin sipai form ha alo om khom deuh chap anan mu chuanin an zam chedeu ngal maya mase in thupan tum ve sham shamani sipai hau chuanin an ID mu turin an lo ti a mase an du bik si lo boina a chuak ta a anin sual ta ni ome mase sipai zinga pakhat chuanin chung mi pahni te chu newspaper a chhiar zo ta ka miswal pahni zon lai mek khalak an tar lan te nen chuan in ang ati ta hle a an mani nge ni arina wangin police ti a shat tira an lo ni ta tak tak reng bokani atu kha September ni kwa a police ko ta hlan an ni a bila te chandun chu a shan ve ve a khong ni in a shan ve ve adop an ni bokani an bek alaya te chuanin chem sei takte mu tura omboka tin thisen lakai thomno te po an lo ak bokani an mani po chu endik ve ve an ni a an taksa te chuanin duk thle thwa te mu tura oma tin alo pil nual boka ser te po lo om bokani an taksa pil le duk chen khate chu ala tharlam ema wangin sipai te ne na anin swalna ani an ringa mase bila lua sir om le ranga bana sir om te chu ni som panga ve liam ta ami ani an ring thungani an thisen an fingerprint le chilte tin an samjai te chu test turin lak sak an ni ve ve bokani bila le ranga te chu rei tok takan do ve ve a mase gita te Unau wan that ti an pom du lok big lo dot sang sang an han soi kwala mase September ni somni pahnia ranga jok chu a in puang ta a October ni som pakwa bila po ain puang zui ve ta bokani ranga in puan dan chuan gitai te Unau chu an tha ma in kar chunga dar kar ni vel an ngai sapota ti chuan fian rial an pan puya chuta chuan an in beile photani ati a tin an pahni chuanin bila tha ve ve zo kan ni ati boka gitai naw kumsom palia upa mi panau pang sanjay chu ranga chuanin cheminatina tha atuma mase thi lau em mai no pang lau lutuk taksa khur hlop hlop chunga tinge min tha itum min that chu atilai te po alami thla vek thei ti in ranga chuan soya mi panau pang khur hlop hlop amu chuanin tha a she le thuta chemte chuan atin reng mase no pang chu athat thei thlot lawa bila chuanin that nge nge turin alo shila no pang chu that turin alo tur ti chuan no pang sanjay chu ranga chuanin avita a mase athinga lok lova athisen chu achhuak na se ema leya chuanin alet renga nuwa bila chuan mi panau pangjok chu minute som chung vel zet mai avit ta char mai ni ti in ranga chuanin asoya ranga chuan a meicha zo gita po bila tha ani ati boka mase bila chuan ranga in tha turin a foi porani ti na chan pa chu amo polet ve bokani an pani hian anin mo polet ton ve ve ni miswal te pahni chu thiam lo chan tiran ni a kumsang kha zakwa somriat pahni January ni somthum pakhat khan khaihlum an ni ve ve ni bila le ranga ten gitai te uda wan tha dan le gitai te Unau vinan lo be let ve dan an soidan na chang ringot po in gitai te Unau hwai senjia le tor chelzia a sha theya miswal te chu be let lovin hlam let ve lo ta se chuan bila po ain entir kher lawanga a fingerprint te po an nei the lawanga rin hlel lovin an zalen zui mai the ani tun thleng po hian an la zalen the mai the ni
Gita khathima se Billa alo hliam na satvia wang khanin Billa chu in entir pha khatachang khanin an rin hlel pha ta ni kha Gita te Unau chu thito ma se an pani sha ringnan le an hwai sen na te chu shat ani reng to nan the Sanjay Chopra Award le the Gita Chopra Award ti siamani a kumtinin no pang kumsom paruk noilam hwai sen tak tak ten hena hlan thinani Ranga-Billa Case hi kumsang khazakwa somsari parya ta thil thleng dai to khani ma se tunhu thleng po yan mitam takin an na thengil theilova film te po siam hiara ni a rak ti ani a crime patrol a te po hemi case chungchang hi pek chwa alo ni to hial boka hemi case chungchang big hi episode ni lai an lo siam bokani ole thler tu te khati zong kha Ranga-Billa Case chungchang atlang pui karon soi thei chu ni a chip chiar jok te po in soi tur chu atama ma se nin omlama te po akal ve man theya chu wangin tikhan atlang pui boring man lo tur si in karon khai to ya thler tu te akim changbiao tura nga yang o tin abe sanak siam film te po kha ti chwa ani to a rak ti khani a entur te po om to in karing thler tu te in lo en ve du takin Amazon Prime lama te po mutura omani ome ole thler tu te du tok phatila video karon post le tur mi lo ngai chan sakle don ya